dun fo te po sen to a sen der to ni hi hei ka hwal mystery hi to ki kan youtuber channel hello en lui ro hei ni lo thai dar sakro sa ma kha no an trăng khop mai hei he vai rồi le Zun ni som ni pakhat Lalmanga Nu lawm reini kan chen na leilung hian orbita kal zelin ni a hel na kong orbit chimto ber chu zun ni som ni pakhat hian a thleng thina chu Ecuador marlam Tropic of Cancer zone ni zungin a chhun hun ni hemini hi Ecuador marlam tan ni reini berani a mizo pi pu te chuan Lalmanga Nu hlo reini kan ti ani chong hoi khua ngen telal nu Lalmanga Nu chuan an lal hlo tha a roi ni hi ni chin chiana do kil tuala aphuna chu do kilin a thla himbial anei lo ni chu a chin chia chumini tak chu ni reini a angai ta a chumini tak chu tun thleng hian Lalmanga Nu hlo roi ni ti alo ni ta zelani song ta ko ni channel hello en lui ro hei ni lo thai dar sakro sa ma kha no hei hian kan pi pu te hun atang khan thil an lo chik dan ne an fin zia atilang chiang hle a chu wangin chong hoi kho chim chaka mail khat vela hla ramzol chu Lalmanga Nu lo zol ti alo ni renga tin Lalmanga Nu hlo roi ni ti hi thren khatin lom roi ni tia soyen tum tral thin history bului berbera te chuan Lalmanga Nu hlo roi ni ti alo ni deuh zelani kum khata Ecuador marlama ni reini ber zun ni som ni pakhat chu calendar kan lo nei nuwa chuan mizo chuan Lalmanga Nu hlo roi ni kan lo ti ta thina ni chu wangin mizo te hian lowa na kan tho rengin zun ni som ni pakhat alo thlen hian kum khat chhunga ni reini ber ane wangin lawm roi te hi kan lo thlel em thin ani ni reini ber hi na thok mi te ta na hian kan hlut em thina ti chuan mi zo dana chuan Lalmanga Nu lawm roi ni zun ni som ni pakhat apel ni chi atang hian ni akir ti ani thina ni chuwangin ruwa sur te po akham phei bik ti te lo nia ni ki ruwa ti te po hi Lalmanga Nu lawm roi ni azo chi atang hian alo om thin ani